Chibaiwek ule hei hot air balloon hi kan shevekin karinga balloon lian pui meyal manga thlok chho chi van boruaka lendel del nana an man thin ang chi kha ania tu hnai mai khan Brazil hot air balloon mi somni pakhat zet mai chuana chu ache suala akang lau maya mitam takin nun nan chana mitam takin hliam an tuara van boruak katanga an tlavon von lai tele an kanglum lai te video mu tur om hialani chumi chungchang chu tuntum video chuan kan endon ani Jesus Cristo. kan muang khan van sanga he hot air balloon hi akang na saviawa a bom po mishing chuan lai po akang chhne viau to a te chuan atopa a balloona kang darin leilama aron tlata ani he hot air balloon hi atira video a thlo chu dona lo langa po hian eng mo harsan na chu an nei ti a riat to a tuna video kan muang khan he hot air balloon hi a accident ma a thlo chua don po hian a chuang ate a thlo chua pui hian a thlok theilok lawa an buaya a thok tu ten na satakin an puya an boi pui nu fe a thlok chuak thei chawani a sound music wangi kan an offa amaro chu a thlo chua po hian mi pui ten kutan lo beng dar dar ani an chevela mi te po hian chu tiang chuan an thlo chua ma tang to in har satna an lo tok to ani ti chuan van boruaka chuan a han thlok chhota he thil thlen na hmun hi Brazil chim lampang Praia Grande mun ania ni somni pakhat June inrin ni zingkara thil thleng ani Tem gente pendurada, gente. Não, é uma pessoa, tô vendo aqui no zoom da câmera, gente, ele se jogou. Jogou porque tá pegando fogo. Ai, Evelyn! Ai, outro lá, Tem mais um. ti chuan video kan muang khan van boruak sang tak maya he hot air balloon hi a oma a chung akang hlo a ti chuan mi pathum tlawan von lai a mu thei boka mi pahnih chu an uaya pakhat a uai rei dewa asira tang pakhat ron wai vele in ron thlak chun zom ngala ti chuan a uai mek lai chu tla thlale in dang pakhat ron tla thlale a mi pathum van sang taka tanga an tlawan von lai video in lak fu ania a hmona hmutu te tan chun a raptlak tan tur ngai to thiam poni ani lo hial zok ani netia video tanga lo en tu te tan po thil mu hre om lutuk mai ania mani mihring pui ngei van sang tak maya mang an na tok mek zon thlak lo chon kan hlum zon thlak nge kan hlum du thlan tur chau om to tiang vel chu ni ti chuan he tiang hi ni van boruaka na satakin he hot air balloon hi akang sia mi somni pakhatan chuang sia mi pariat chau an thia akang ral veka aron tlatha in alang box sia video khan ti chuan eng tin nge mi som pathum te chu an dam kho chhuah thei eng tianga him thei ngen ni eng tin nge
kang ral vek si le van bo ro ka he ti ko pasang kang si andam thei ti kha kan ril ro zo na lo om mai thei e Meu Deus do céu! Jesus Cristo! Adam chuak zinga hian pilot atel ve hlau maya andam chuadan mitam takan dam kho chuadan tiang hian asoi ni basket chunga kang mai a in tana ti chuan he pilot hian balloon chu thlo hniam tirin lei hnai thei ang bera a da thla a thlo hniam tira ti chuan mi puite chu zuang chuak turin a chuang te chu zuang chuak turin atita a ti chuan an zuang chuak de mol mol manani atam zok chon zuang chuak manami somni pakhat chuang zinga mi som pathum an chuak mana ti chuan pilot po hi zuang chuak ve a amaro chu mi then khatte an zuang chuak ve theilawa an zuang chuak ve hlei theilawa anin no boi wang te po ni ma na an chi ai wang te po ani ma na ti chuan me al ron sang zel le a wait zan le tak zel awangin balloon chu a thlok kang le ta van sanga nasataka kang zuin tiang khan mishing tlalai te po an hmu kha anu dewa chuan a hruite a kan chiat ta ka wangin he balloon hi aron tlata ni victim te ming hi tarlan anilawa kopul pani nu patuak ni le nutling le afanu le ophthalmologist le figure skater te ania ti chuan mi pariat an ni boral ta te boral dan hi mi pali te hi basket chunga a thlona chunga khan a basket chunga khan an kang hluma ti chuan midang pat li te ero hi chu an tla thla ani nuna chan ta te hi Santa Catarina le a che vela tanga helai hmuna chol manga inrin ni chol manga ron kal khom te an ni he thil thlen nu hian he hot air balloon tour company Sobrevor Servicos Turisticos te chuan an flight zong te an cancel a an thil ti tur zong te an cancel ri phota ti chuan he thil hi chui zui mek ania anasata ka chui zui ani tur thu an tarang bokani company lam chuan pilot experience nei nga taktuin akhala recommend procedure azom thlapa mipui himna turin a thei to pachua chumiom zia chu mipui himna tur chon boina to a hniam theng bera thlo niam tir ngal mipui chan him tura chet lak ngal kha thihna ani ber mai ang chu thei to pachua amaro chu chuti chung chuan he thil raptlak takle na tak mai hi an han tur ta ni ya apoi tak zetani tin thuchwa an siama Brazil President Luis Inacio Lula da Silva an ming hi har hlom hle mai ani poin thuchwa aron siam ve ngala exlama aron posa hewan doina tok ta chungte ator pui tak zet thu aron ta langa tin he thil hi investigation kalpui anianga engthil nge thleng chi ati hi chui chu ani nge yang atia tin tuna chuan thil poimo ber chu boral ta ruang ten an chung te mun an chung te nen an thlen vat thi thil poimo ber ania chu bi tur chuan arang lama malak ani ang ti in a soyeni